hei leiro chan a hran pa siam tawh lo khanin cement kha ti hian an chhung tawpa tikhianin leiro chan tiat vel chiah chiah khanin thir kha an ti ta a chuti chuanin amah kha leiro chan inrem ang chiah khanin a rawn awm ve ta a khami wang khanin mi tam tak chuanin sum an sep nasa hei an sum te khina leiro chan siamna man tur ang te kha nena englo chuanin tam tak khanin poisa kha an hlep ka tiang chu maw ka tiang kha ni wangin tunlaiah chuanin hei hi an rawn uar tawh khawp mai a ti ve duh te in lo awm takin ka tia hei ka rawn dah ani sum tam tak sen ngai kha hei awlsam takin an ti thei ni.